Awle. Mabiaka thawnthu dah khawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Lalhrangvunga fapa Dohranga bung 84na ziaktu Sangte Rinthlei. Dohranga chuan luite kuama tumpang chal rawn chhuak thla chiah chu an inkarah hlam nga vel er awr bak a tla lovang tih tur khawp a hnaiah chuan a lo kap zui ta mai a le. Tumpang chal chu a nghing lawih a, ding sai zui ngar ngarin a chal dama silai mu lut avang chuan a bawk zui ta rawp mai. Chu veleh Dohranga chuan tlan hnaih zui nghal thuaiin a chempui chu a phawrh a, tumpang chal kaih zatha chu a chhat zui ta hmarh hmarh mai le. A chal a thluak hnam sawk khawp a Dohranga kahna pawh chu thihpui tham zet zawng a ni sa reng mai a, a kaih zatha a han chhat zui leh ta bawk nen. Chu tumpang chal tan chuan damkhaw chhuahna kawng a awm ta lo. A tawpna atan ti ni awm takin a han inleng uai a. Chumi hnu chuan a zal zui ta raih raih mai a ni. Tumpang chal hnuk a chhat fel ta maw tihah chuan Dohranga chuan a silai chu a mu thun lovin Zenhlang chu a han sawh leh chat chat a. Chumi hnu chuan a thiante kohkhawmna atan silai chu a han hmet puak leh dur a. Chutah han ngaichang zui vang vangin rei vak lovah chuan ral manah a rawn tlan thleng zui nghal a. A chhak mual ko sang lai atang chuan a rawn kuk raiin Dohranga'n a lo chhawn rual chuan a rawn tlan thla buan buan a. Dohranga thutna kawrte kuamah chuan a rawn chhuak thla zui hlawl mai. Dohranga'n tumpang chal lian tha zet mai a lo thut chilh ran a han hmuh chuan a ni zawng ri hlut chi a ni bawk nen. Chhei raw le, ngan raw, kan chhai tlu maw? Pangchal ram daiah a va han lian tha kher em ve le tih pahin Tumpang chal a sir zawnga tlu ngut chungah chuan a rawn zuang kai kher ta pek a. Chu erawh a tisual chhia va a ni. Tumpang chal pumpuar lai chungah chuan ding chat tura a inngai a nih hmel a. Mahse a tum ang leh a beisei angin a ding ta hauh lo mai. A ke lam chu a phet zeuh a. Chiang fahran mai a tluin a tawlh liam thla puat a. Luite tui per chuai khawp chuan a tla thum thla dup mai a ni. Chutia ral man a tla thum dup leh tui per chuai rawn hmu hman tawk chuan Thangliana leh Hleithanga chu an rawn thleng zui ve chiah bawk nen. Ke vawr suava ral man a tlu thal hal mai an rawn hmu chu rawn tlan ha e ti lo chuan dul dawm meuhin an han nui zui leh khiah khiah phawt a. Ral man a lah chutia a thian ten dul dawm meuha an han nuih tlawr tlawr mai chu a lawm vak lo ni tur a ni. Rawn tho vutin lui kam lung chungah chuan duh loh rai an sawi ang maiin a thu tum zui vuau ringawt mai a ni. Dohranga'n tumpang chala kap a ni tih pawh hre chang lo lek a, an nuih kiah kiah hnuah Thangliana chuan, E khai, tumpang chal kan chhai thlu ta a ni maw? Khawnge, ka han bel chiang reng reng teh ang. A ki te chu a va han zar tha de daw ve le, tiin tumpang chal chu a rawn hnaih zui nghal a. A ki lehlam ringawt pawh chu tang phel chen dawn a sei niin kual rui lo phei se chuan pate deuh hlam chen zet zawng a ni ngei ang. Hleithanga chuan, Ngawi teh, Thanglian. Tumpang chal nge Saithangpui an ti em ni kha? Amah a kaptu Dohranga hi kan zawt ve ngat teh ang. Tumpang chal nge Thangpui zawk le? Nui deuh var var chunga a han tih chuan Dohranga chu a ngawi vung vung a. Chutah, Hleia, tumpang chal kha chu nei daih rawh. Kan dam ang a. Engtik nia emaw chuan a dang pawh kan la tawng fuh ve leh ang chu mawle. Nui hai chunga rawn ti ve in. Hmangaihna kawnga luang liam hluam hluam chi leh tuiral hluai chi zawng a ni hauh lo va. Mahse a thinlungin a duhthlan a chiang a. Chu a duhthlan nula chu tumpang chal. Han en mai pawha chhuanpui tham ki ropui tak nei ai chuan a la thlang zak zawk a ni tih a chiang reng mai. Thangliana chu lo nui hukin, E, Hleia, nang pawh i zawhna ang chiah kha han zawt ve ta che ila, i chhanna tur chu a chiang sa viau lo maw? han ti ve leh in. Hleia chuan, Umm, anih chuan he tumpang chal hi Dohranga kutah ka hlan let leh e, nui hai chunga han tiin an kut zalah tumpang chal a thal ruau tawh mai si a. An hlim tlang a ni tih pawh a chiang reng mai. Ralmana pawhin tum hmel pu rei duh bik lovin, Khawnge, Salu aih nikhuaah pawh zai an vawr fo alawm mawle. Hla thar ruah tham loh nen, he tumpang chal hi lam i han thai khum phawt teh ang u, a han tih chuan Hleithanga chuan, I awi ang aw, Pangpui chal, lai tual zawl ni mah suh se, tukram ngawpui dai hnuaiah han ti vei ngialin chu chuan Ralmana chu a ti phur zual sawt a. Chutah, hmanah ka di sa mang then hnu, kawp lai rem lo, ta lai puan ang bang e, a han ti zui ve liah liah. Thangliana chuan, Sa mang then hnu lam a ni lo ve, Tumpang chal zawk a ni, a han tih chuan Ralmana chuan, A ni tak maw? I awi dun ang, Pangchal li liai. Phei lai vawr rawh, Thanglulian. Lawmzai rel ang hmiang Hranglu a han ti zui zat a. Hranghle leh Dohranga chu lo nui dir tlat tlatin Thangliana erawhin Ralmana chu a melh zui khai khai mai thung a. Chutah, buk lamah val upa leh bawktea te kha ka han pun ang e. A theih ang angin lo chan darh ula. Muangchang suar suar thei pawh kan nih loh hi, tih pahin Thangliana chu buk lam hawiin a kal zui ta nul nul a. Ralmana chuan, Aw, lam kan thai dawn chauh alawm mawle, tia han au zuiin Thangliana erawhin lehhawi pawh a rawn lehhawi tawh lo. Buk lam pan chuan a kal liam zui ta nal nal a. Chutia Thangliana a kal liam hnu chuan Dohranga chuan, Kha, Thangliana ber i ti lawm si lo va. An rawn thlen hma kan lo chan darh hman a nih loh chuan kan ngam lo dah ange, nui vur vur chunga han tiin. An thian thum chuan tumpang chalsa chan darh tur chuan an inbuatsaih zui ta a. Val upa lai ruma leh an rawl thar hruai bawk te a ko tur a kal. Thangliana te an rawn thlen leh meuh chuan Dohranga te ho chuan tumpang chalsa chu an lo chan darh zo duak tawh a. Lian fe fe a phawk hlawk hlawkin changel hnah phah chungah an lo chap dul tawh mai. Han en mai pawhin anni paruk lek tan chuan thiar tlauh tlauh tham a ni dawn tih a chiang reng mai a. Muangchang lovin buk lam pan chuan an thiar zui ta nghal a. Tlangval the thawin ha hnep khawpa an thiar hnu chuan tumpang chalsa a sa tha lai chu an thlen zo duak tawh a. A ruhkawl lian lai deuh leh a sa tha lak tur mumal awm lo lai erawh an thiar zo vek seng lo a ni ber e. Eng emaw zat chu luite kuamah chuan an hnutchhiah zui ta a. Sahel ei chi ten an la rawn chhar fai ve mai aniang chu. Buk an thlen hnuah pawh an buai la reh mai hauh lo. Lianpui puia an hleh thlak hlawk hlawk sa chu han rep nghal ngawt chi ni hek lo. An han chan darh leh rih te te a. Sarepna an siam sa lah in daih hek suh. Sarepna siam belh chhung leh sa urna tur tuah thing fawmkhawm nen. Khawthim rualin an inpeih hman hram a ni ber e. Chaw leh chawhmeh lam erawh Bawktea'n a lo vil pah ve reng bawk avangin sa an chan zawh a, an han insingsak fel meuh chuan zanri ei turin an inpeih nghal chu a ni mai a. Tichuan zanri ei tur chuan inbuatsaih zui nghalin tumpang chal kaw chhung a sa tui lai tur tur an hlehkhawm chu hmeiin Puar el evin zanriah chu an bar a zui ta a. Zanriah ei kham lamah pawh mut mai theih a ni dawn hauh lo. Zan khawtai rek thlengin an sarep chu ur zui a ngai ngei dawn niin a lang a. Chuvang chuan zanri eikhamah pawh buk kawt zawlah thuthmun han rem nghet charin an rawl thar hruai bawkte chu a mawng a zang zar zar bawk a. Midang chet ve ngai hauh lovin me a chhawm tha zung zung a. Zan hmasa lama tibuaitute pawh khan an rawn hnaih zui ngam ta chiah lo te pawh a nia nge, thawm an rawn nei zui ta lem lo a ni. Chutia sarep vilpa an thut khawm laih lai chuan Val upa Lairuma chuan, Hei, zan hnih chauh kan la riak na a, kan hlawhtling ta viau mai a. Zan inah hian thahnem ngai deuhin han ur ila. Kan sarep te pawh naktuk zingah chuan a hawpui theih maiin ka han ring deuh a. Chuti a nih chuan naktuk lamah hian kan haw chhuak leh nghal mai dawn em ni ang? Sa dang han kap leh ta te reng pawh ni ila, a lu kan hawn duh hrim hrim a nih chuan thu hran a ni a. A sa erawh, hei, tumpang chal sa ngawt pawh hi kan phur seng angem tih ngaihtuah ngai zawk a ni tawh si a. Engtin nge maw kan tih dawn le? tiin midang zai ngai deuh tak chuan tawngkau a han chep a. A khirh ber tur leh a tih tawh loh lamah chuan mi hnial mai pawh hreh lem lo Ralmana chuan, Ni e, haw mai kha a tha. Hei, kan duh ber sarep, kan duh tawka phurh tur kan nei tawh a. Val upa sawi ang khan sa dang han kap leh teh reng pawh ni ila, a lu bak kan hawn thei dawn chuang hleinem, a rawn tih zui takah chuan Midang pawh chuan a tuk a haw chhuah leh mai chu an lo pawi ti lem lo bawk nen. Val upa Lairuma chuan, Chutia kan pawi ti lo tlang a nih chuan kan la men rei deuh hmel tho va. Buk chhak a rawn al tuai khi han sat ila, bawm rang tah pah ila a tha ange, a han ti zui ve leh a. Hleithanga chuan, Khawnge, keiman ka han sat ange, lo ti ve nghal thuaiin Rohung lam chu a pan chho zui ta nghal a. Awlsam tein Ronald tuai chu a han sat thuai a. Chu chu buk lamah rawn pu let leh thuaiin an han hlai zui sang sang a. An vai a phurh tur bawm rang tahna tur daia hnang an hlai hnu chuan titi pah zelin bawm rang chu an tah zui ta a. Bawm rang an tah zawh fel meuh chuan khaw lamah awm sela mut reh hun zet zawng a ni tawh ngei ang le. An sarep te chu la ur deuh ngai an hriat avangin hmuam dah vel zen zawn tur chu an han thu zui leh a. Chumi hnu chuan Val upa Lairuma chuan, Aw le, a mutsan theih tawh ang. Mei kha han chhawm alh tha ila, mutsan ang u. a han tih takah chuan mei chu an chhawm alh hluah a, an mutsan zui ta a. Chutiang ngaw chhunga saur rim nam rum rum chuan sapui leh chutiang rim ngaina tute chu a ko hnai rang viau dawn a ni tih a chiang reng mai. Chhun lamah ha hnepa saphur an nih hlawm avangin an han mu chiah chu an muhil zui nghal deuh mai hlawm a. Dohranga ngei pawh chu a muhil zui ve nghal thuai a. Pasal tha te hi hmun ralṭi leh fimkhur a ngaihna hmunah chuan an nghar mut thin a. Muhil chung pawhin an harh reng an lo tih fiamthu thin ang deuhin Dohranga muhil lai chu eng emaw thawm hian a ti harh tlat mai. A harh rualin thawm chu a han ngaithla zui vang vang a. Chu thawm chu hmun dang atanga rawn chhuak ni lovin an buk chhak lam atangin a ni tih pawh a hrethiam nghal mai. An buk chhak, an samfai chin leh chin lo lai zawn vela eng emaw han ri leh deuh bak a hriat rual chuan thawm dim takin a tho chhuak zui ta a. Buk banga chem inthiat pakhat chu han phawi zauhin Buk pawn lamah chuan a chhuak zui ta nghal a. An buk chhak lama han en nak chuan buk chhak lawk thinglu bul mawih lam tawh bulah chuan sapui thankin zen zawn tawh hi a lo ui thut vung mai chu niin sapui hi ramsa tih bai awm nu naute phei chuan an hlauh em em leh dai rawn vel tawh phei chuan Ngaihngam zana zan pawh an mut theih loh phahna thin khawp a huha ngah mah ni se, a pawnga takin mihring hi an bitum ngai mang lo va. Sapui mihring bitum tawh chin hi chu tlema a upa lam emaw, Hliam eng emaw an tawrh avanga ramsa chak tha zawk te seh thei tawh lo an ni tlangpui thin. Chu chu Dohranga pawh chuan hre rengin chu sapui pawh chuan tihnat a tum lem lo nia ngaiin an sarep chu a pan phei a. A ruhkawl lian deuh nia a hriat pali panga vel chu sapui awmna lamah chuan a han theh phei zung zung a. Mahse chu sapui chu a danglam tlat. Dohranga sa theh phei sak chu ei tum awm hian a lang hauh lo va. Dohranga zawk chu ding ngut mai a rawn melhin a bawk hniam zui ta suai suai mai. Dohranga pawhin sapui chet lak dan chu a lo hmu ve reng a. A sarep theh phei chu ei tum lovin amah zawk chu a rawn tum a ni tih a hriat rual chuan a insiam rem zui ve nghal thuai a. A chempui hum chhuah chu a hum nghet hman awr tih a, chu sapui chu a rawn zuang zui ta zawk mai le. Mahse Dohranga chu a lo inrin hman tawh avangin a lo zuang sawn nghal dawr a. Chumi avang chuan sapui chuan a rawn zuan thelh mai mai zawk a ni. A chet dan leh a thinrim a han inhrosak zui danah Dohranga ngei chu tihnat a tum a ni tih a chiang tlat. Buk kawta sapui thinrim inhrosa chhur chhur thawmah chuan buk chhunga awmte tan pawh mut reng theih a ni bik lo. An vai chuan rawn tho chhuak nghal zung zungin Ralmana leh Hleithanga chu a rawn tlan chhuak hmasa ah an tang a. Mahse hriam engmah chuh lem lova chinchang hrechiang tura rawn tlan chhuak mai an ni. Dohranga leh Sapui lo inhmachhawn mek an han hmuh chuan buk chhung lamah an tlan lut leh nghal thuai a. Chuti lai chuan Thangliana leh Val Upa Lairuma pawh rawn tho chhuak fel ve tawhin Ralmana chuan, Sapui, chem chuh rawh u, a han ti zui nghal that a. Buk chhungah chuan Val Upa Lairuma silai nen silai fung nga lai a awm reng a. Chuti chunga Ralmanan, Chem chuh rawh u, a han ti teh tlat chu. Val upa Lairuma leh Thangliana pawh chuan an lo zawm ve mai bawk a. Bawktea erawh zawng a la nau deuh a, sapui hma chem han chelek chi pawh a la ni ve chiah lo nen. Chuvang chuan an pasal tha te che vel chu hnai set sawtah a lo en kar mai thung a ni. Buk pawn lama an rawn chhuah leh lai tak chuan Sapui chuan Dohranga chu lo zuan ve leh chiin chumi tum chuan Dohranga chuan chuti maia himpial a chhuah ngawt bik a tum tawh lo. Chu Sapui rawn zuang chhuak leh chiah chu lo en karin a rawn ham pha dawn chiah tihah chuan a ke lo chhep sawn zauhin sir lamah a pen sawn nghal dawr a. Sapui rawn zuang phei mek chu lo bum tawk chiin Dohranga chem chu a rawn thlawk chhuak zui ve nghal zawk a. Chu sapui rawn zuang kang lai nak thawl thla ah chuan a han vai zui pawp mai a. Amah erawh chu hmanhmawh a chet ngai leh sakei zuang kang lai sat a nih bawk avangin a duang tak chuan kut a thlak thei bik tlat lo. Sakei nak chu a thler thla ve hak tho na a, a sahuat khawih pha lovin a tikawlh tawk lekin a vunpui a chat thla raih chauh a ni si. Le sakei a rawn tum leh chiah chu Ralmana leh Hleithanga chuan an rawn hnaih zui ve nghal thawt a. An thawm hria sapui rawn inher rem tur chiah chu Hleithanga chuan a hmui novah tak lo sat chawrin Ralmana chuan a chhipah a rawn sat zui ve leh nghal siah mai bawk a. Chu sapui pawh chu a tal buai ve lo thei lo. A rawn sat hnuhnungtu zawk Ralmana lam hawi chuan a rawn inlet vut a. Mahse chumi rual chiah chuan Val upa Lairuma leh Thangliana chu rawn pen hnai ve chiahin chu sapui rawn inher vut chu a lu ah an rawn sat zui ve leh chawrh chawrh a. Dohranga pawh rawn pen hnai zui ve leh nghal zatin chu sapui chu an ni panga chuan hualin an sat zui siah siah reng mai si a. Sakei thinrim han inhrosa vel chu a thawm na viau mah se a hma a ding te chu Chawngpui pasal tha huaisen te an ni miau mai a. Tumahin an ke cheh tak ngial pawh sawn mumal duh lovin an sat chawrh chawrh tawh mai si a. Vawi sawm lo liam an la sat hman lovang tihah chuan chu sakei chu a awp zui ta rawp a. A lu a chempui a sahna chik nek nuk tawh chu a dinpui zo tawh lo a ni deuh ber mai e. Chutia sapui a tluk fel hnu chuan Dohranga chuan, Ka sarep rawlh ruk che kha ei mai mai la chuan hetiang hi kan thleng lo tur a nia. Mahse luhlul i chhuah tlat a, i thih phah ta a nih hi, han tih khum salin. Sakei lampang chi reng reng hi an sa a tui lem lo va. Chuvang chuan a sa ei duh hleih loh kut han thlak ngawt kha Dohranga chuan a duh lo deuh viau na a, loh theih lohna in a nang zui ta miau mai si a le. Sapui zawk chuan a thih phah ta der mai a ni. Sapui ruang buk kawta an zalh fel hnu chuan khua a la var dawn hnai lo deuh bawk nen mut zai an rel zui leh ta diak a. A tuk zing Vatianah Bawktea chu tho chhuakin Mei nunin chawbel a han chhuang kai zui thuai a. Buk pawn lama thawm a han awm takah chuan midangte pawh rei mu zui lovin an rawn tho chhuak ve thuai hlawm a. Zan lama an sapui sahlum pawh chu buk kawtah chuan lo la mu zurin a sa ei tlak chuang hek lo. Sarep phur haw tur a tam bawk si a, hawn ngaihna a awm dawn lo tih a chiang reng mai nen. Chuvang chuan buk kawtah chuan an kalsan mai dawn a nih hmel e. Buk nghak bawkteah a tho hma bawk a. Ni a chhuah meuh chuan tukthuan ei turin an inpeih fel diam tawh a. An hawna tur kawng a thui deuh si nen. Tukthuan chu hma ang reng taka ei felin tukthuan an ei kham chuan khaw lam pan turin an insiam zung zung a. An insiam fel hnu chuan Val upa lai ruma chuan sapui ruang let ngut chu han en vung vungin, Pasal tha, i lakah hriam lek kan tum hauh lo chung pawhin kan tana hnawksak zawngin i khawsa tlat si a, kan thiam loh pawh a ni lo ve. Min nawr luih vang zawk a ni. Kan haw san mai ang che, han tiin buk chu an chhuahsan zui ta a. Sapui meuh hi zawng hu hang a ngah a, mite pawh ai kaih thei. Mihring tana chhiatna thlen zui thei nia an ngaih avangin an tihhlum nikhuaah pawh puithu takin a lu an ai thin reng a. Mahse tun tumah erawh Dohranga te ho chuan an kalsan mai a ngai a ni e. Hmanhmawh vut vut lem si lo. Muangchang lutuk si lova kal zelin kawng lakah vawi hnih vawi thum vel tuisik in pa an chawlh hnu chuan Chawngpui khua pawh an hnaih tawh viau mai. Val upa Lairuma chuan, E, a kal a han kal zel chuan khua kan thleng dawn mawlh mai e. Kan thil phurh a rit deuh bawk a, kei chu chawlh leh mai pawh ka pawi ti ta meuh lo ve. A han tih takah chuan feh kawng tum, feh kal vei vak te an chawlh fo na thin, hmun theng thaw laiah chuan an chawl zui leh ta a. Val upa lai ruma hi an zinga chau ber a ni bik lo va. Duh ni se chuan chawl lovin khua thleng pawhin a kal ve thei ngei ang. Mahse an rawl thar hruai bawk te chu tlemin a ruh a la no deuh si a. A lo chau rau lutuk ang tih a hlauh avanga chawlh han rawt ta mai pawh a ni zawk a ni. Thlansa dai daka an chawlh hnu chuan khaw lam pan tur chuan kal an siam zui leh ta a. Kawtchhuah lungdawh an chuan kai meuh chuan ni pawh khawthlang lamah her dawr tawhin nau rual zanriah chhum hun a pel hret tawh awm e. Lungdawh an chuan kai hnu chuan Val upa Lairuma chuan, E, tun tum kan ram chhuak zet chu khawdai atanga khua han thawm pawh a chak awm zar mai ka ti. Kan salu hawnin a zir bawk a. Khawnge, Dohranga khan hla do han cham sela, khua i han thawm ul ul teh ang u hmiang, a han tih takah chuan Dohranga chu Lungdawh ko sang laiah chuan a han ding vang a. Khawnge, Dohranga khan hla do han cham se la, khua i han thawm ul ul teh ang u hmiang, a han tih takah chuan Dohranga chu. Lungdawh ko sang laiah chuan a han ding ang veng vawng a. Chumi hnuah tumpang chal hla do ngei mai chu han cham zui vang vangin silai an hmet puak zui dur dur a. Khawchhung lama lo awmte tan pawh hriat loh chi rual ni hek lo le. Hla do cham ri atang chuan ramchhuak tute emaw chu tumpang chal lu nen an rawn haw a ni tih a chiang sa reng bawk nen. Naupang ho pawh phur zetin kawtchhuah lungdawh lamah an rawn tlan liam nghal zung zung a. Lungdawh an rawn chuan kai mek lai chuan Dohranga phura tumpang chal lu chu an rawn hmu fuh nghal chat a. Dohranga phur chu rawn zim nghal laih laihin tumpang chal lu chu an la thla a. Pum tiat tiata inpang aw zial mup mup chungin khawchhung lam an panpui ta a ni. An hma naupang kal te an liam hma chuan anni ho pawh khawchhung lut tur chuan kal an siam zui ve leh nghal a. Mipa naupang rual, tumpang chal lu zawn mek tu te chu an haw haw laih laih a. Tumpang chal lu zawn chunga khawchhung an han lut bur bur chu an phur hle a ni tih a chiang reng mai. Lal in lam pan chuan rawn chho zelin Lalmual an rawn chuang kai zui ta a. An hnungah Dohranga te ho pawh Lalmual rawn chuang kai ve in Lalmual an rawn dai luh ve hma chiah chuan Lal in atanga rawn chhuak mek tlangval pahnih iptepui ak puar nalh te chu tawkin chung tlangval pahnih te chu an sam zial dan atangin fan ai pawi an nih hmel khawp mai. An lan dan maiah chuan eng emaw tia Chawngpui khaw rawn chuang kai ve satliah mai an nih hmel a. Lal in atanga rawn chhuak chiah an ni bawk nen. Dohranga te chuan han biak khawtlai kher pawh an tum hran pa lem lo. Lal leh upa ten him leh tha an hriat chin angin an lo chhang fel tawh tih a chiang a. Anni tan chinchang lo zawh zui ve leh kher ngaiah pawh an ruat lo deuh a nih hmel e. Lalmual an chuan kai ve lai chuan Lalhrangvunga leh a upa te pawh naupang ho thawm leh dai lama hla do cham thawm avang khan Luhka ah rawn chhuak kim tawhin Tumpang chal lu naupang hovin Luhka an rawn chuan kaipui laih laih an han hmuh chuan Lalhrangvunga chuan Vala te u Kha, tumpang chal lu a ni maw? Tu kah nge ni a? a han tih chuan mipa naupang pakhat chuan, Aw, in luhka kan rawn zawn thlen te chuan i fapa Dohranga kah tihna a ni mai alawm. Kan lalpa pawh hi a, a han ti bak ve deuh hlak a. Lalhrangvunga pawh a nui kiai ve suk mai. Amah ngei pawhin tumpang chal hi a lo kap ve tawh a. A tumpang chal kah phei kha chu khua a pumin an zawn haw ngat kha a ni a. A fapa tumpang chal kah lu chu han thlek vang vangin Upa Lian Lura lam chu a han hawi a. Ngawi teh Upa Lur, hei ka kai khan a ki hi a sei ava nih hmel ve a han tih chuan Upa Lura chuan i kah kha a chal tha viau na a, mahse hei Dohranga kah hi chu a tiat lo deuh ang ka lo ti rilru ve mek bawk asin, lo ti ve nghal thuaiin Lalhrangvunga chuan, Umm, chuti a nih chuan naktukah a lu kan ai a ngai nih chu. Tlangaupa in zanriah ei reh lai velin tual han fang sela, aw len hun kan thlah liamna atan te pawh a niang chu. Naktukah tumpang chal lu kan ai anga, Ka sepa khuangkan rual khu salu aihna atan kan hmang ang. Zan in zan ri ei kham atangin a duh apiang tan lal inah salu lawm theih a ni ang a. A nei ten zu bel rawn chuan kaipui sela. Zan in chu lal inah pachang rual kan zai dup dup ang chu mawle a han ti zui a. Salu lawmna lamah hi chuan nula tlangval an chuang kai ngai ve vak lova. Tin, hmeichhia phei chu an tel ngai lo hrim hrim zawk. Salu lawma zu pu lut chin hi chu paphan chang tawh. Kum upa lam te an nih tlangpui thin avangin Lalhrangvunga'n pachang rual tih tawngkam a han hmang pawh chu a dik viau awm e. Chumi hnu chuan Lalhrangvunga chuan, Kha, Val upa Lairuma te ho pawh kha Luhka ah hian a rawn chuang kai teh u. In chawl a hal dawn si a. Tlangau pa, Zufang bel kha va chawi chhuak teh khai. An dang hnawnah hmang rawh se, a han tih zui takah chuan Val upa Lairuma te ho pawh chu Luhka ah chuang kaiin Zufang tuitling thlum kai ngai mai chu an inzui ta a. An duh tawk zufang an in hnu chuan mahni in lam panin an ṭin darh zui ve leh ta a. Tumpang chalsa bawm rang khat teh meuh phur a mahni in lam han pan chu chhungte hmel hmuh pawh a nuam deuh ngei ang le. Chumi zan zan ri ei reh lai chuan Tlangaupa chuan Lalthu leh hla chu rawn aupui lauh lovin a tuk lama tumpang chal luaih tur a nih thu leh zan lama salu lawm duh tan Lal in chuan kai tur a nih thu a han au lauh lauh chuan Chawngpui mipuite a ti phur hle a ni tih a chiang reng mai. Pa thenkhat mawng zang deuh te phei chu Chaw ei lai tang tawhin an mawng an kan ak ak reng mai hian a hriat a. Zanriah ei kham rual rualin lal in lam panin an chhuak nghal sup sup a. Zubel put chhuah tur neiin an pu chhuak a. A nei ve lem lo te pawhin lal in lam pan an tim phah chuang lem lo. Heti mek lai hian tlangval ho pawh Zawlbuk lamah chuang kai ve sang sangin Dohranga'n Zawlbuk a chuan kai lai chuan tlai lama mikhual tlangval a hmuh te pawh kha Zawlbukah an lo chuang kai ve tawh a. Val upa Lairuma chuan lo chhawn mekin chung tlangval pahnihte chuan Lusei tawng chu an thiam ngei mai a. Mahse an tawng a awn deuh da dan atang chuan Lusei tawng an hmang tam lutuk lem lo niin a lang. Pakhat zawk Tlem a phan chang hmel deuh zawk chuan, Keini hi khawchhak tlang dung Farzawl khua awm kan ni a, kan naupan lai chuan Tiau chhak lama khawsa thin kan ni. Amaherawh chu Farzawl khuaah kan rawn pem ta a, naupan lai kan lo than hnan tawh a nih avangin kan awphawi te hi a awn deuh di de a, Lusei khua leh tui kan ni lo ve maw an ti fo a nia. Nui hak hak chunga han tiin a tawngkam han hman dan leh a hawi her atang chuan dawt muhlum han sawi ringawt hmel a pu lem lo. Val upa lai ruma chuan a nih tak chu mawle, chi leh kuang, pi leh pu, thlah tu lam te han chhui zel ralah chuan Tiau chhaka khawsa fan ai pawi te leh keini Tiau thlang lama khawsa te chu u leh nau thisena inzawm kan ni a. Amaherawh chu, luipui dai danah khawsain khawsak phung leh tawng hmang te a lo dang a. U leh nau min then hrang ta deuh mai a nia. Tin, kan thu vuak thlak dan leh kan chet phung te hian kan karah hem a thlak loh theih lohna chin a awm ve bawk a. Tiau chhak pawi ten Lusei mi leh sa te lu lak chak a, Tiau an rawn kan fo chuan Lusei mi leh sa te pawhin an khua leh tui himna tura pawi val te an lo do let a ngai a. Chu chu inhmuh thiam lohna leh inhuatna nasa leh zual thlentu a ni leh zel lo thei lo ve bawk a ni, a han tih chuan chung tlangval pahnihte pawh chuan an lu an lo bu nghat nghat a. Lusei khaw hrang hrangah hian Tiau kana fan ai pawi rawn thlang tla ve te an khawsa ve fir fer a. Tin, Lusei lalte zingah ngei pawh fan ai lalte an awm ve bawk a. Chuvang chuan hetianga an khua fan ai pawi an ni tih hriat tak chhip lama hrum zial ngau te pawh chu Chawngpui valte chuan an hmelmah en ngawt hran lo tih a chiang reng mai. Chutah val upa lai ruma bawk chuan, Engti tur berin maw Chawngpui tlang in rawn chuan kai ni? tia a han zawh chuan pakhat zawk chuan, A, thival leh thimal kan rawn zuar a nih ber hi. Kan thival te hi buh phur khat a thleng kan phal a, thimal pawh chutiang tho chuan sai ngho leh sakei ngho te pawhin thleng kan phal bawk. Amaherawhchu, A thleng dan chungchang te chu kan han bituk ve bawk a nia, a han tih chuan. Val upa Lairuma chuan a lu a lo bu nghat nghat a. Chutah, eng pawh ni se zan in chu. Chawngpui val te hian infiampui cheu an chak hmel si a. In infiam pawh va niang chu mawle, a han tih chuan a phan chang zawk chuan. Val upa, min han en reng reng pawh hian Thahrui han nei hmel leh Chawngpui valte hma han ding thei tur chi kan ni lo tih a chiang reng a. Kan vawrh ve hrim hrim duh cheu in ti a nih chuan thu hran le. Mahse chutiang a nih lem loh chuan keini thian dun hi zawngin inbuan chu pumpelh hram thei ila kan ti ngawt mai. Nui keh hai chung hian a han ti a. A ni reng lah tak a. An pahnih chuan tlangval sapan lam Han en reng reng pawh a thahrui ngah lo tur tih hriat tak sin deuh rat ve ve hi an ni a. An sawi ang tak takin thahrui pawh an nei teh chiam dawn lo tih a chiang reng mai. Val upa Lairuma chuan, A nih leh chutia inzuam lo riau a nih chuan inbuan ngei ngei tur tih pawh a awm chuang hleinem. Tlangval te pawh khan zah ngai mai teh u khai a han ti takah chuan Chawngpui tlangval te pawh thu awih takin Zawlbuk atang chuan an chhuak darh zui ta sang sang a. Dohranga te thian ho pawh Zawlbuk atang chuan chhuak zui ve in an khual val te chu a zuam zawng tak a ni ve teh che ka niang chu Ralmana chuan in pian han en in in sawi dik hmel si a, himpialin in chhuah phah dawn a nih kha. a han tih pawh chuan an mikhual te chuan han chhan let tum awm hmel pawh an pu lo. Chutia tlangval ho an chhuah fel hnu chuan val upa leh chung tlangval pahnih te bakah val phan chang lam thenkhat nula rim tura thawk chhuak peih ve tawh meuh lo te chu titi phung leng sawia zawlbuk luah lumtu ah tangin thil chi hrang hrang sawia an titi nak nak lai chuan Pawi val phan chang zawk chuan Tiau rala kan awm lai khan tum khat chu mi ti ti ka hria a. Lusei lal ropui Dokharan pawi lal te dar hming thang dar sen a kawl an ti a. Chu dar sen lak let tum chuan pawi val ten nasa takin an bei tawh a. Mahse lal Dokhara pasal tha te an ngam lo va. Dar sen pawh chu an la let thei ta lo va nih an ti thin a. Chu chu a dik reng em? Nangni khua hi ral atanga kan lo hriat dan chuan Lal Dokhara tuchhuan kal zel te khua in niin an sawi a. Chuti a nih phei chuan inhre ngeiin ka ring. Nui deuh var var chunga a han tih chuan Val upa Lairuma chuan, A nih chu ni e. Tin, dar sen in han sawi pawh chu Kan khua hi a kawltute pawh kan lo ni mai thei asin, a han ti zauh a. Chu tlangval bawk chuan, E, chu, Seifate khawsakna tlang dunga dar ropui ber inkawl a nih chu, a han tih chuan Val upa Lairuma chuan, Ni pawh a ni mahna le, nula rimte intum ve lo vem ni? a ti zui ta daih thung a. Pawi val pakhat zawk chuan, A, keini zawng, nula han rim te hi kan chem kal lohna lam tak a ni a. Nakinah kan thlen in lamah naktuka kan zawrh chhuah tur kan hri rawn ken te kan zuk ching fel ang chu kan lo ti a nih hi, a han tih chuan Val upa Lairuma pawh chuan a lu a lo bu nghauh nghauh a. Rei pawh thu zui lovin pawi val te pawh chu an chhuak zui ta a. A nihna takah chuan heng pawi val pahnihte hian Dohmun khua an rawn pal tlang fel diam tawh zawk a. Dohmun khuaah pawh Chawngpui Khawzawl buka an sawi ang thovin dar sen chungchang sawi chhuaktu-ah an tang tho nghe nghe kha a ni a. Val upa Lairuman, Dar sen kawltu pawh kan ni mai thei asin, a han tih zauh khan thil awmzia an lo hrethiam daih tawh zawk a ni. Chumi zan chuan tluang taka hun hmang liamin nula rima chhuak tlangval te an rawn ṭin nak nak hnuah mut zai rel zuiin an khual val te pawh chu ṭha takin an mu zui ve mai a. Zan khuain buaina chawk chhuak zawng emaw, ngaihṭhat lohna tur emaw in chet an thawh lo hrim hrim. A tuk zing khua a lo var a, Chawngpui mipuite chu. Zingkar atangin an pheikhai a zang vah mai hlawm a. A chhan pawh chumi ni chu tumpang chal lu aia hun an hman ni tur a ni tlat. Zingva tianah fatu ho pawh che chhuak sang sangin Lalpa Sepatuai khuangkan rual chu khawvar tan tirh khan an khawng thlu der tawh a. Ni a chhuah meuh chuan an chan zo dawn ruai a ni tawh mai. Lalkawmchar hmun rem laiah har mei nun khu luk lukin Sabel an chhuang tlar thut mai bawk a. Tukthuan ei kham lamah Chawngpui mipuite pawh chuan Lalmual an rawn pan khawm nghal sung sung a. An khual val pahnihte pawh chuan Chawngpui khua chu chhuahsan mai bik an tum lo a nih hmel e. Zingkara Zawlbuk atanga an thlen in lam an pan tur kha Val upa Lairuman la cham ve rih ula, vawiin te chu min hmanpui ve ang chu mawle tia a han sawm fiam kha an zawm zui ta mai a nih hmel khawp mai. Salu aiah rau rau chuan sapui lu aih hi a dan a dang deuh a, chumi tih lovah chuan ramsa dangte hi chu a hranpa taka tihphung leh tihdan kalhmang awmsa lem lo a ni bawk a. Chumi ni chuan Lalmuala lam an thai nileng a ni ber mai. Tlangval leh nula an phur tlangin Dohranga te thian ho pawh an pheikhai a zang vah vah viau mai hlawm a. Dohranga leh Thangpui pawh mi mit tikham tur zawnga khawsa hauh si lovin Lalmual zawl mawitu-ah an tang ve a. Anni ang thovin an thiante pawh an hlim ve a ni tih a chiang reng mai. Tin, anni mai ni lovin Chawngpui nula tlangval, naupang leh tar leh kum upa lam thlengin an hlim tlang a ni tih a chiang viau e. Chutiang chuan nileng a lam thaiin a hah deuh an chawl mai a, a lam peih an lam mai bawk a. Chhun nisa hnuaiah mah ni se, Lalmual mawi hmarh tawk chuan lam an thai dual dual reng mai a ni. Khua a lo tlai lam a, fatu hovin ei an peih fel hnu chuan ruai an ṭheh zui ta a. An khual val pahnihte pawh chuan puar el eva ruai chu ṭheh ve in, Lalmual leh a chheh vela mipui ruai ṭheh te zingah mahni kham khawp leh puar khawp ei lo van vang viau awm e. Awle, bung 84 na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 85 na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.